Ka piancham ah ka ni min thah sak a, ka nau thihna ka nau thih ngam in na man nat nan ka nu leh pa nin phat a, khua nun zah a ngai lo a thleng tang then na. Chuti chung chuan kan chungchang i sawi ve ngam a maw? A mak thlawt. Mate nang mi hausa fa i nun dan sim rawh kei. Hei, tu ṭumah chuan The Pit Battle, The Pit channel a an post zawk kha kan en ang a, enkawl a, Sailo leh Sher Khan a ni a. Hei, tunlai chu The Pit Show Off a hmuhnawm ṭhin khawp mai a, kei pawn ka en nasa a. Chuan he thil hi a rawn viral nasa khawp mai a, hla thu nen maw a rawn ti deuh duah mai a, tin sawiseltu pawh an tam a, tin faktu pawh an tam a, pakhat zawk enkawl a sawiseltu an awm a, eh Sher Khan a faktu an awm a sawiseltu an awm bawk a, engpawh se kan thlir chho dawn a ni. Last battle was 5 years ago, he was only 14, not a minor shit no Drake shit so here I go ka chhang bung nga pawh a rual lo i min cho hi rin har ka ti battle bars te a ziak ve awm si har takin tunge ka hriat loh ka chiang lo hero ka hria ka chiang bawngkawn chiah a bial bawngkawn ah na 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 chuan porn star ang inti lar an ti. Bawngkawn ah na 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 te chuan micro celeb te pawh ni ve mahna. You ain't want me as your enemy No Beyonce, you my child, I am destiny Like Amigo and Atlanta rapper I'm so fly, I'll take off and write your future Teaching new lessons like a tutor You better learn that kil har ka ni Enkawl a khan a khil kha Chu chu Priscilla L Hnamte DD News Puan kher ngai lova chanchin thar a ni. Sher Khan hian a rawn tan hmasa a, a rawn kap nasak sak khawp mai a, tin a nau maw a nau a nih zia a rawn sawi nasa bawk a, a word play a nalh thin khawp mai a, rhyme fuh thei khawp mai a, tam tak hian kan man lo ang tih ka hlau thin, hei an in battle a, an in do a ni aw, thu leh hla hmangin an in do a, an na tak taka inkah khan tum a ni, in ah eng nge ih. Dang khawp a insiam kha an tum a ni, ih tlawmtu nih kha an tum a ni. An tawngkamin tawngkam thiamna hmangin an inbei a nih chu, an indo a nih ber chu. A nalh a, a ngaihnawm em em bawk a. Amaherawh chu tawngkam tul lo tak tak te an rawn hmang chho mai thei. Tawngkam tul lo ni loin tawngkam tul lo intih tak tak te pawh a rawn hmang chho mai thei. En zel ang. Ni leh kei kan battle chhan a lo pian vang a ni. Mahse ka sawp dawn khawp. Mipa leh hmeichhe kara hmangaihna avangin nau a piang an ti. A piang an ti. Nang erawh tihpalh thil thu i nih kan ring fur. Tihpalh thil thu i nih kan ring fur. A chhungte ka zawt tawh bawk. Chiang tak ka ni. Enkawl a pian chhan maw? Condom pawp. Lalduhawma sorkar hnuai zawng zawng a scheme ai tha ka hlui ang cheu, uluk deuhin ngaithla ang cheu. He used to get bullied, so strange and alien, not a homo sapien. YK Entertainment chick thinks he's so super, man. But super, man, but I get fucked like a hooker, damn. Give him a bad name, give me a green glowing baseball bat, man. Swing, break his leg and leave him kryptonite. For all you dummies out there, let me run that back again. I said, thinks he's so super, man, but I get fucked like a hooker, damn. Give him a bad name, give me a growing, green glowing baseball bat, man. Swing, break his leg and... Ah, dictionary ka lo keu char char a, keu char char te ti la, tak takin har thin dawn khawp mai a, an thiam ka ti a, tin enkawl a rawn dim lo em em mai a, pian dan aw, condom pawp vang a rawn ti a, a rawn dim vak lo a ni. He kan cut zeuh zeuh nga a full a en duh tan kha chuan description a link ka dah dawn a, a en theih dawn a, ih kan cut zel aw tah chuan a full a lo va en ve chiam kha a uiawm eh tichuan enkawl a nei tinge chhan en ang. A rawn chet dan tur pawh hriat leh vek. A bar sai chuan a langsar leh dawn a zah theih loh na kha a zah theih loh avanga tute man an zah theih loh a kha Sher Khan zah theih loh na khat bel dawn chuan thla sawm pawh nei la zah theih loh ang awi. Life battle ah chuan advantage ka nei tha a ti a hmel te hi confi riau a ni chu. Ka vawi khatna mah ni se he stage ah hian ka inthlahrun viau ring suh. Kei chu Mizoram prodigy ka chenna bawngkawn tiang tuai chawm hlawm thiante hma mawng dawh thin hi maw ka hmachhawn dawn. E ka enkawl a pawn rawn dim lo sak sak hle mai a, a sawi pawh a sawi nawn ngam lo a chu aw. Wicket nena in bel te pawh khan a pa thlawh tawh mahse ka bel chiang a thingkung a tuai thei rah ban ang rin ai a lo no. Ka rin ai a lo no. Chik ta che, i mawng ka hlim tan mek. A bet ela piang a keo ti ti a tui emaw verse copy nang ve eng hian eng tinge kei mi u ni khi mi khin ngam le ril lil rascal nen bad love english verse te kha keo ti ti a dam founder a tih dan lek that's not a punch line that's real facts the pit guard kutah ka dah mai dawn rel a ngai chung thu kha Rel a ngai chung thu kha originality nei loh luhlul mak sak pa rap game ah nina thar kan pe ang ruk ruk lalpa Genie ka hrilh ang che gu dian the pit file a delete chhan pawh kha zep nei chen chu nang mai hian thu ru ka ngah vang thu ru ka ngah vang. Ka opponent ve hi ball nu ngai van mawl rei em. Bell hma pawh rawn show tih ka show tir a neih loh thleng thleng. A ngaihna awm thlawt lo. Ka phone a iang ka oppo hi ka duh hunah ka on thei reng. Chem hman i phal em? Chem hman i phal maw? Chem ka phawrh hmiah ka tin ta mek, ka thlek chhin ta vel, a dul chung a awm hnuai si ah ka vit ka vit ta nek, a dul chung a awm hnuai si ah ka vit ka vit ta nek, a dul chung a awm hnuai si ah ka vit ka vit ta nek, a duh tawk loin ka tai ka tai ka dim a lek, second hand t-shirt chhe thing ang a ni thin a thler. A rawn nice chho ngang mai khang lai chho vel chu aw second hand chhe thing ang a ni a thin a thler a nalh lutuk. Ka rin a kai lo. A ti awm tawk fela te nena zai ho. A ti awm tawk fela te nena zai ho. Ngaithla ro. A ti awm tawk fela te nena zai ho. Fiah dawl lo enkawl a sai lo. A hu hang a tham ral tur ka hai lo. Test kher duh su bawng hnute chuan chhin a ngai lo. A prime in ti maw? Beisei bo khawpa vei nei lo, hruai Elfaza te height ai pawh IQ hniam ngei ngei tho, tur hi water pistol i ni, phiu phiu phiu, caliber nei hlei lo. Gun bar ka ti e ti ngawi rawh, sipai mit kal ai tin kawi zawk. Sipai mit kal aia tin, sipai mit kal aia tin kawi zawk a thelh nasa phian a, Oi aw Rody Thanthani Lily dar nei a ianga miss chian kha. Kei Mizo tawng an thiam ka ti, Mizo tawng ngei a an tih hi ngaihthlak a nuam ka ti a, Mizo tawngin an sawi a, thiam takin an in kap a, water pistol caliber nei lo leh amah an teh khin mawi lutuk a ni, tuna miss Mizoram a rawn luh chhoh pui dan te pawh. Mawi lutuk. Aw, ngaihthlak chhun zawm zel teh ang. A a hit lai ber kha kan thleng chho tep a nia. A leh tumbu, ngatinge ka sawi chu chu, umm umm keini pawh kan pian reng a innaih hleih. Kan pian reng a innalh hleih. Kan pian reng a innalh hleih. A dul hi en sak mah ro eh lawks nei ve lo thik. A pian a dul hi en mak en sa en sak mah ro sim card recharge lo ang. Pack a awm lo. Sim card recharge loh ang a ni, pack a awm lo. Nei chu pack a awm a ni maw hei. Mawi khawp mai. A vin a sawi dan pawn Kohhran leh khawtlang a fihlim ruih theih thil a inhmang zawk. Kohhran leh khawtlang a fihlim ruih theih thil a inhmang zawk leh kei ruihhlo ti lo Kohhran leh khawtlang a inhmang bawk ah hian tu zawk nge rin Pathian in a tan zawk. Let's go. Ka duh ai chuan i tawng tam nei ve rawh chin tawk kha. Spectators te an hmu palh ange ka thin thawh dan. In hmu duh em ka thin thawh dan. Ka ka kut taram phian ka chim awm rap u zawk mah ni se ka dim tawp nang tin a thu lai chu awm ah tha min ka thing thawva bang den nan ka hmang chhuat char ah ka chilh bawk kha tin in hriat thiam ka ring ka thin thawh dan. Sher Khan an tih chuan min cho sual ang. Competitive rap a ka hming lan tawhna phawt chu boruak a sang a, boruak a dang. Phytoplankton ai pawn boruak ka ngah. Phytoplankton te rawn sawi a, microscopic organism tui a cheng chi a nia, eng tui tui a cheng chi a nih vang nge a defini scientific eng emaw vanga rawn intehkhin Nge nih ka hre lo a, boruak ka ngah tia amaherawh chu ka hman thiam chiah bik lo kha chu. Amaherawh chu enkawl a, enkawl a thu hi a mawi ka ti ngaihthlak nuam ka ti riau a, tin a bahlah lo riau a amah hi. Tichuan hetah khan a rawn sawi ta tirah khan Kohhran leh khawtlang a fihlim a rawn tia, tin amah. a rawn insawi tel bawk a umm tu zawk khi nge Pathianin a ṭan ang a ti a mi umm tiang khan a rawn ti a heti zawng khan a rawn sawi a a lehlam pa kha chu nge len reng reng a koh kohhran leh khawtlang a fihlim hmel ang reng viau mai bawk a aw tichuan rawn kahna an hmang an inhre chiang a ni hlawm a na an inhre chiang inkawm thin an ni deuh vekin ka ring bawk a mizi inhre chiang an nia awm dan zawng zawng bialnu leh hetiang tih thleng a inhriat inhre tawn vek thin an nih vang hian ah an zia tha tha lo lai khan inhre chiang viau ka ring a hei fiamthu nge nih ka hre lo a amaherawhchu a kah nana hman nge lo ni deuh te pawh a ni maithei amaherawhchu mahni an chuan a inhmeh phian a. Sakei leh keite te ka ei thei vek Ka thian ten ngai lo rap game a sahel ei hi vegetarian ka ni lo an tel lo pawn ka ei thei che. Ah! Hepa hi den reuh lutuk a pawisa ruh hmangin FB ah hmeichhia pek thin. Video call pahin ti ve chi chi zel. Insiam that tum teh ngun thluk takin hawi ila kut kem nei a pawisa ruk hmangin ke hrang hrang a dawr khang lang a, ke hrang hrang a dawr khang lang a chu chu a pawina, ke hrang hrang a dawr khang lang a chu chu a pawina, a inla lak ve khang lang ngaihna awm thlawt lo a lak an tih pawn a pawisa ruk an sawina. Okay, okay, okay. A game atang chho ta tul tul mai a force alo tia awmzia awm lo alo tia tichuan ah ruk ruk chungchang a rawn sawi a KS pay thin thu a sawi a chuan a tirah kohhran leh khawtlang a fihlim tih chungchang a rawn sawi bawk a a thil ruk a thil ru a a rawn puh a ni aw a rawn attack na khawp mai a a rawn a rawn phawrh chhuak tha viau a ni engtin chiah nge chhan dan hriat a chak awm khawp mai hei hi. Sual rawng a bawl vel a thiante khan in bawl nge a nu leh pa te thiam loh zawk le. Ruk ruk hmang zu ngawl vei drug addict zu weed leh lin zuar a ni bawk nen rui thlarau thianghlim tih loh amah hian a awm vek. Sher Khan a hma ka hre lo tlawm ngaihna thu leh hla hmangin ka punch thu leh hla hmangin ka punch ka dawm phei nghal thu leh hla hmangin ka punch ka dawm phei nghal na tuarin a rum a rum a khawngaih thlak an khua ngaih thu chu sawi lo mahse awm dan hi a khawngaih thlak. A luh chho dan kha sial khawp mai a, thlarau thianghlim tih lo mah hian awm vek. A kawi zawngin kan la lawk teh ang helai hi aw fiamthu nih chu a kawi zawngin kan la lawk teh ang Pathian a sawi chhia aw Pathian a sawi chhia kan tih thei leh mai ang em maw a chhan chu ih keini Presbyterian Trinity ringtute chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim tin Bible ah phei chuan Thlarau Thianghlim meuh sawi chhia chu ngaihdam an nih loh tur thu a ziak tel bawk a, chuti nih chuan Pa nihna pakhat a mi Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim tel lohna, awm lohna awm thei dawn em ni? An ti dawn ni maw? Ih, Los Angeles, he Pathian, he Pathian awm lohna khawpui hian mak ka ti lo e tih Nikki Glaser ina sawi kha Pathian in a hrem phah kan ti luai luai si chuan hei enkawlan amah hian Thlarau Thianghlim tih loh chu awm vek a ti tlat mai a. Min hrem phah ve em lo chu mai aw fiamthu a kha chu umm share khan a chhana kan en daih ang a sawi chhun zawm hi chu ngaithla tawh lo phawt ang. Ka inphuah chah lawk a ni. Mahse ruih thei thil chungchang kohhrana inhmang a sawi vang khan ka ra ka third round ka cancel vek ang a ka freestyle ang. Fiamthu lovin. Fiamthu loin a tih chuan ka ti tak tak, ka inbuatsaihna zawng zawng kha ka cancel a, freestyle in Pathian Kohhran chungchang leh khawtlang chungchang rawn sawi vangin ka rawn chhang dawn a ti a ni. Aw hei hi chu mi tam tak pawh kan nih ka ring khawtlang leh Kohhran chungchang sawi hi chuan a inhmang lo te pawh kan thin a za zak a tiin khawtlang a inhmang te an sawisel chuan a inhmang a te pawh an za zak an sa zak thin. Aw heti nge rawn chhan dawn a ni. Battle pui tak leh hlawhtling tak chu a ni phawt mai, rawn cho chhuak tha khawp mai. Ka chanchin a tak tak hre lovin ka hun kal tawh chhe lai an tin ngei sawi ngam zawk a mak maw? Enge ka chanchin hriat i neih ngawi hmak rawh, I've been through more shit than your butt hole. Tin ka hrilh ang che, ka chanchin enge i hriat i neih? Ka piancham ah ka ni min thah sak a, ka nau thihna ka nau thih ngamin na man nat nan Ka nu leh pa nin phat a, khua nun zah a ngai lo, a thleng tang then a. Chuti chung chuan kan chungchang i sawi ve ngam a maw? A mak thlawt. Mate, nang mi hausa fa, i nun dan sim rawh. Keini chu lang a pau in kan sual law law nang chu Farisai. Ka inbuatsaih na a ni lo a ti a, a rawn nice ngang a erawh chu freestyle a rawn ti a, a pui hle mai a, lo inhrilh ru deuh mawni aw tih tur a ni, chutiang vel chu a ni. A birthday ah ni an thah sak a, birthday a ni lo chuan ka sawi vek dawn lo mawle, a piancham ah ni an thah sak a, a nau thih ngamin a na a tichuan a nu leh pa te an inthen a. Ka nu leh pa te an in that a ti lo nia aw, ka nu leh pa te an in phat a ti ania. Nu leh pa an in phat a. Ka nu leh pa an in that a ti anga rik kha chuan a rap thlak em em a, ani an that a, a nau a dam lo a, a nu leh pa an in that a. Amaherawhchu chu a nu leh pa te an in phat a, umm. An inthen phah a, engtikah chuan tlemin a zia ta deuh a ni. Heng lai vel hi ka sawi zau chak a, nang keini chu kan sual law law a, kan lang law law a, nangni chu nang chu Farisai. Aw hei chu rap battle a nia, an duhin an inkap a, an inte an insawi sa a, a dik nge dik lo pawh kan va hre chuang lo a, amaherawhchu chu inkahna a nia, eh a tha lutuk a, a ngaihnawm lutuk a, amaherawhchu chu mipuiin a kan lo lak danah titiang mi tam takin kan la serious a ni, a bik takin Facebook ah te ka lo hmu a. Kan la serious em em a, hemi chungchang hi tlem azawng kan sawi zuai ang a, eh Farisai a tia a lang a pau a, Kristian kan nihna angah chuan eh a nihna takah chuan Kristian kan nihna atanga teh chuan Farisai te chu ah Isuan an fel lutuk avangin maw a lang a pau a fel chhungrila khawngaihna tak tak an neih thin lo avang khan a chhungrila piantharna tak tak awm lo avang aw mihring mihrinna fel tihna a nih ber chu fel tak maw fel tak an ni Farisai te kha tin Pathian rawngbawlna kawngah pawh khan fel tak an ni chu chu amaherawhchu Pathian chuan thinlung thlirtu a nih avangin kha kha a duh lo a ni mai a tichuan Bible ah pawh sawi tam a mihring hi chawr chhuahna zir chu a ni teh meuh mai a amaherawhchu Ih, keini chu kan sual a, kan sual law law a, hei hi sual intih theih nana hman hi maw? Ani hi chu ah enge Sher Khan hi a nih kherin ka ring lo a, amaherawh chu sual intih theih nana hmang keini chu chutiang law kan nih nangin kan lang law law a tih hi a ni a, Kristian tehna hi kan teh daih thung a helaiah hian a buaithlak khawp mai a, ih mi hi titiang mihring mihrinna chuan Pathian tel lo chuan Pathianna inngahna tel tak tak lo chuan Kan rilruah hian sual a awm theuh a ni. Thil sual a awm theuh a, ngaihtuahna sual pawh kan nei theuh a. Thil sual tih duhna, mi bum duh maina, dawt sawi duh maina, eiruk duh maina kan nei theuh a. Chu chu mi tam ber hian tawngkam mawi lo zawk te pawh a lo thleng thin a ni kan thinrim chang pawn. A tawngkam mawi zawk kan zawng hram hram a, kan zia kan thup a ni. Kan zia hi thup lo ila kan nihna ang ang hian kan sual kha mi mihring pianpui sual ang hi lan tir vek ta ila. An den viau ang aw, an den suau suau viau ang. Sual inhriat reng a, sual lui zel hi chu Pathian pawh khan a duh vakin ka hre lo a, ti hre reng chunga ti sual lui a ka chu a den aw, ka sawi kai mai mai a nih chu. Tin, Farisai te hi kan han sawi thla zen a, deuh sawh nan hian. Mathaia bunga chang 20 khan en ta ila, in felna in lehkha ziaktute leh Farisai te felna hi a khum loh chuan vanramah in lut tawp lovang tih ka hrilh a. Ka hrilh cheu a nih hi tih kha thuthlung tharah aw Mathaia ziakah khan chuang kalh mai a ni. Buaithlak dawn hle mai Farisaiin fel fel lutuk a. An ni fel a khum an ngai dawn mai a nia aw. Mahse Isua nen chuan a tih theih aw Pathian nen chuan a tih theih tih kha hre ila a tha awm e. Ti kual ta duh a nih chu aw an rawn sawi ril bawk a. Aw keini chu langa pauin kan sual law law nang chu Farisai. I'm so mean. He too is a dope fiend. Ruih ruk ching a ni. Soda mixed with codeine. Mi nge ang hian a lin an ti. Phasu i thian ten an snitch vek tawh se. A lin an ti. A hri tlang reng thin a mi an ti. Ngati nge khuh damdawi a in reng thin an ti. Codeine, oh okay. Engmah ni tak tak si lo, kohhran leh khawtlang bel, mahse ruk a ruih hlo ti tho maw? A zak miah nang. Chutah addict te la hmusit vei ang zui, zpm leh Farisai chiah chiah. Zpm leh Farisai chiah chiah. Mi hriat hlau murh pawh zir tuangin a lei tlangpui. Zero tuangin a lei tlangpui. Thalai ten kan kham hle. ZPM hnuaia sumo fare leh oil man sang ang vel i style i kalphung thar hi kan kham vek. I style i kalphung thar hi kan kham vek. Ka sawi tum an theihnghilh chu la. Min hrethiam lawk ro aw. Ka rawn thleng chiah atangin lung lei tangin maw. Let's go, let's go, let's go Sher Khan kan hrethiam che take your time. I'm like you G, I too got a dope flow, no GoPro to see the. A dictionary an ngai lai kha chu ka peih lo aw, a rawn puan ve ta, enkawl a rawn puan ve ta ni pawh a rawn sawi vek a ni niin a rawn lo pha char char a ni. Eng a rawn puang a kha an in Farisai a tihna chhan leh Kohhrana inhmang nun chawhpawlh a tihna chhan chu kha kha a ni ta a ni. Hamar chu kan hriat tur ka sawi nawn leh ang, hei hi rep vetil a ni aw. Ih thu tak tak an sawi kher in a rinawm lo a, inkah nan te, indeu sawh nan te, eh khang atana han in engloh nan maw. Khang an hman kha ni tih kha kan hriatthiam pawimawh entertainment show chi khat a ni a, ih a engtin pawn lo inti ta se la, a heng nge thu dik a thu dik lo chin kha kan va hre tak tak lo ngaihven chiam pawh tulin ka hre lo a, a ngaihnawm a, hmuhnawm a. Tah tin an action zawng zawng nen ahh amaherawh chu hei a tawp lamah khan rawn free style vang nge free style tak tak nge tak tak lo ka hre lo a ah tak tak a tia free style vang nge mawni a lo bahlah hlek a ka hrethiam lutuk a ni free style a nih chuan aw tha lutuk tlat engtin nge enkawl an chhan dawn a ni. Rap game ah chuan ani hi chu kan tlaun ve first leh second round ah ka thuai hrep pa Sher Khan chak ringa au ve ho pawh third round ah chuan zu la tur ang hian an down vek. In la pa viau zel suh i rep thiam hlawl lo youtube a kan lo en che hian rhyme hmangin fiam thui thaw ni ringawt comedian search ni lo mah hian Nang hian bars bon ni lo fiamthu chi thai thiam i bars nei that that kha ka tana light bars chiang sa gym chu ni sei personal record hi ka warm up weight a niang. Ka warm up weight a niang. Rapper ni vanga rui theih thil an tih kher. I kal sual a nih kha. Rapper tla chhia a nihna chham chhuah a niang. Kei pawh ka beidawng ve thin mahse chaw lova competitive rap ka luh chhan chu hei a rah chhuah hei ka mi ngaihsan te hriat ka hlawh hlu ka tan chuan e a rap ve zawt zawt a home a awm leh daih han ngaihtuah teh a hun hlu senga beihna khan an home kawt zawl bak nge rah chhuah ve nge rah chhuah ve. A suah sualna nun chauh ni lo, a nu leh pa te hian a hmel an ngei. Chutah nu leh pa vin a ching a, pa thin thawkin a beng ta le, an hnawt chhuak, an tui thlar an en hrang hei, tuma awmpui peih loh hmel phak te a hian kawm thlang tui khur bak khaw nge chen na neih. An kawm thlang tui khur bak khaw nge chen na neih. Okay, okay, okay. Ka purse ka theihnghilh ve tlat mai a. La lang chu. A en ka lei zei tlat. Hei i comment lamah te pawh ni tho khat na deuh a intih hi rap battle pawh ni se e eng anga inkahna na tur heti anga duan pawh ni se la Mizo hian kan la man tawk lo ka ti duh. Tunah pawh khan kha enkawl a na takin a sawi a aw ih chhungkaw chanchin nen amaherawh chu mipui kha ih an au tha ngam tlat lo a ni au vak na tur awm a ni kha ti khawp a in in deuh sawh na kha chu maw au luih luih awm a nih lai khan amaherawh chu an au tha ngam tlat lo a inthlahrung tih a hriat theih a ni. A nu leh pa ten an suang tuah na pawn suang tuah phak loh. Sher Khan a thihna chuan a nang aw, kei lah ka confi ka thah hmain kuang ka chah lawk, a ruang hlawmin kuangin ka thawn hawm, punchline chu muang marin aw. A kalna tur meidil ngaihtuah in an dak, naupang fel lungchhia nen thuhmun kuang kuah in an tap. Hey, time, time, time. Give it up for Sher Khan and Ed Kolo! Pakhat chiah, pakhat chiah, pakhat chiah, pakhat chiah. Ka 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 tha nal tuk. Ka tha nal tuk. Hun kan nei tawh lo bro. Pakhat chiah. Zanin hian ka zep lo. Ka career chhunga vawikhat na tan ka choke zak tak ka ni. Tak takin, mahse maw, mak takin vawk hri len laia i la him sen lel hi mak kan ti. Ka ti. Awle awle. Aw aw hun hun a tawp a zanin chu kan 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 tlai deuh hlek avangin Sher Khan a rawn thlen tlai deuh hlek avangin hun kha ti kha ni mai se Battle Rap bik ah chuan The Pit tan A va hmuhnawm miah miah ve aw ngaihnawm bawk si a tih hi hei an ti chho zel a show angin an kalpui chho a a hmuhnawm em em a hit em em a amaherawhchu hei tluka inkahna hit hi chu maw battle hit hi chu a la awm lo maithei a ni tun hnaiah chuan maw hmuhnawm hle mai hei an tawngkam zawng zawng hei eee kaisa pawh intih ang tak tak te a inti ve ta ila mipui te zawkin kan zo lo ang tih hlawm mi pawhin mahni chuan an zo lutuk ang amaherawhchu mipui te zawkin kan lo zo lo a ni a lo thinrim zawk a ni a engpawh ni se kha an sawi fiah ve hlawm a sawi fiahna pawh a ni lo a an sawi ve mai mai a ni kha an ngaihnawm dun khawp mai an hmuhnawm dun an ropui dun khawp mai la chhunzawm zel rawh se hei an la en zel turah te pawh hei ai na te an la rawn inkap sak sak se la an ngam chuan aw mipuiin a kan mipui te pawh kan hrethiam ve mai ang nakinah ti ti se lo maw amaherawhchu mipui lakah an thinrim pui bai bai kan han sawi lui lui te hian a hit zawk tihna a nia an lar zawk tihna a nia tha khawp mai entertainment a nih kha hre reng ta ila a tha awm e.